atuk lama chuan board meeting chu nein fujen chuan asiam thatur thu le fulin thil ti swal chu a fapa pakhat zokin a chinfel tur thu chu alo soi mulmula an ba te po a felva tur thu a shil chizin po ron lutin lungai lo tur chuan a ron ti ta hloma an ba chu chinfel vekani to thu chu a ron soi ta mai midang te po chu lo lom hle in fujen chuan po chuan khoi changa chu teng za zat nei nge ani chu azot nga chu la chizin la chuan ka shil thei lawang che ishat ve zel angai to hleinem jail bang ila zu zui don boxia ati fujen chuan enga alo ti ka pateyan min puya lom ti in ama a fujen chuan e rup na le poisa a khoi ching pen na evidence Mr. Linin ape kha police lo pe in police chuan fujen chuan chu manan ron tum tamaya fujen chuan I pate nen in thuralin tiang hi in tia ni mo ka din mun I lwa thainan tia au chu chung chuan police chuan an kal son puya chizin chu fujen chuan thutna a chuan thu in kan ma son thaidan tur kan soi do nem ni yang ati fujen chuan chu jela chuan omin a thu tur chala chu chizin chuan chuta omte chu soi sa turin alo be fel vek to hi alo ni a fujen chuan chu an soi sa ta shep sin chu in thakin chizin tele board member ho chu an lo thu khom le to a an ba an la ru lo wang chuan an lo phun noi chizin la chu phone khoin angoi tlan box si pakhat chuan no pangdeu hi chu an thwa ka tha a ti dana shema yang ati chizin chuan a phone chu do ka na da in kha le in boy na chu chin fel ani ta ati a an phone chu an enta sap makti tak chuan ilano pangsi ha engtin ngai ti the an ti chizin chuan Germany a omlaya changa a company din le athiam ja thu chuan a changa board member ho chuan kutan lo beng dar chizin chu chhuakin pona chuan suran chuan lo ngak ring to a engi hetai lo ti ati suran chuan kalo lam don che mole ti a changin anuya mase message dongin a en chu manlianin mutura ati na alo ni chizin chuan engi niya ti in lo zot suran chuan ka ben puite mule ka va mulok ange ka rei lawang ati chizin po chuan ole inak lo ngak don chenia ti in suran po chu fu chung ko in lam chu apan ta nga la fu chung ko in chu va thlengin suran chuan manlian chu azong nga la fulin chu ron in nor phein khonge nu te hi ti in a zot fulin chuan I local don ti asha a eitur avalei lokani kha ati tuna zong kan chung kwa kan ke chevek ni moi to a kakal thei si lawa suran hwan hnung lama mintei pui theiangem ati a suran po chuan rem lo ti ve moin hwan hnung lama chuan anin nor chhuaka fulin chuan kapa jela atanga ke ka heti boka chizinin kan group min laksak boka kan chevek ni hi ati chawa suran kuta chuan wanin I hlau lawami atet lai changa mangai na dong ngai me lawanya athil du anei theinan engpo ati theiania I chwa du chuan ka pui thei reng che ati suran chuan endeu wangin ka hlau hleinem mangai na adon ngai lo wang tak chuan thil hlutzia a she thunga lom ati a fulin ke chu enin a ke atom to lo ti le phei khoka bun ti chu mu in thil dik lo om ti chu a she thiam nga la kakal photange nute om si lawa tia kalatum chu fulin chuan a mel nel om tak chu thlak ta hlokin tingai fin thar ma ti in a man beta khoya ma se ikal thei to lo ati tamaye arwa man na vekhi alo ni chizin chu in lama ron langin na chu alo le thok mol suran re ti deu to wang chuan kolin angai to thu chu alo soye suran out thom sha in fulin chuan heta local ta che imun lo bera khan ti in phone chu ada a chizin thin chu arim tak zet storeroom hlui chu ron langin fulin chuan suran chu alo phwar beta fulin chuan thil omza chu soi chanin helai hi chizin mun lo berania khi shui khi mu em a mu nge ya anu in ohlum na ani khi ti in nui vak chu ka shat wangin anu in khai lai thalak te chu aroma katar boka ojen chuani ni in khai lum tur khan atilui kha anya te chu ati suran chuan chizin chu khongai le in a chap zoi zoya fulin chuan imol zia chu kumtin deu tho
Phu chen chuan in ben kha langai atum tir thin chewa khami bit khan chi jin kha wa in a hlimpui hle thin ti sha em te chu ati a khoi theilo chewang khan tang chuan a che thina sin ati shuran mai chu merin heng chi jinin adu em chan che hi isha em heng mit meng poi soilo lutuk wang hi mole ti in anui le war wara shuran chuan akut chu alo se sak mite nom takilo ni hi ma se eng mai ni pha chuang lo mi lo cham mai lo chu ati fulin chuan ani chuan fujen chuan in anei theilo che chu tiang bokin chi jin pon keiman ka nei mai don che em ni ti in khoi chu atum chi jin chu petrol tam tak khai chunga ron thlengin thlangal tur chuan a ron ti fulin chuan helai mun hi ilasha em ti in alo noi so ngal company peleta chingche tur ti in ani lo chuan shuran a tha tur thu chuan awawa shuran chuan do ta shilwang chuan ngai dam chu chap chung chuan alo dil chi jin chuan nakina min dot mai don ya ti in alo changa fulin chuan kapma a in fiam kwal vela mo ti in athin chu alo rim lutuk chi jin chuan a petrol ken chu leibwa in engpo chu ni se kan thitlang vek mai anyang chu ati fulin chuan nangmi a khan engthil ngei ti ati chul chi jin chu shuran ma a chuan ching chi in lighter chu ala chhuaka ka dampon ikyanga ka thipon ikyanga ati fulin hlau lutuk chu atlan chhuak ta da ya chi jin thil lei kha tui mai lo ni in shuran phwarna chu a phel sak ngal shuran chuan voi khatna tan kwa ve ta in a hlau tak zeta chu tiang thil hlo om pe to lo tur chuan a ti ngal bok chi jin chuan chulai hmun chu en kwalin kanu kha fujen chuan in apong swal wanga rayan ya chu wang chuan min ho em ani ani tum ang zirtir tu po ani theilo pha ati shuran chuan asira pangpar chula in nute ifapa hi alian to te moyan ya itan phuba po ala to boka thlamang takin i chol thei to ang ti in an sira chi jin san zong alo chen chha zia na chu ko kin enro inu khana holo shim che a mangai zia che so ati chi jin chuan chulaya a san zong in thai chu va chu wangin ami tui chu atla zoi so ya shuran po chuan a thil pal tlang zong a sha ta wang chuan khongai le in an pahni chuan lung che tak chuan anin kwa kyan shong kha run lutin anin shuhulwat fujan chuan a chwa zoi tur thu chu arun so ya chi jin chuan ani chuan ani ngai poimo em ni ya chuan surprise pe ang myang heng zong mor bok tur hian min zui ve ta che ti insurance chu asoma shuran po chu alo bu ngau sin chu in thakin fuking jaw chu arun langa chi jin nu wen yang kiu thlan chu pangpar nen lo wat to yan kiu ifapa chuan ati beidong hau lo che anya thlamang takin I chol thei to ang chu ati chi jin churun lang thutin nang hi kanu mangai tu ngei kha ini chu wang chuan fujen chuan kha ti chiat I du pha ati fuking jaw chuan inu ang che ini ifing hle mai inu po I chunga alom kho pang ti in kalmai chu atuma chi jin chuan jen chuan group chu I du lo mi ati fuking jaw chu nu yin du nang fujen chuan kha chevek se ka ti chu zong chu ani mai ti in chi jin dara chuan a beng thek du sakna chu hlanin akal san August ni somni paruk jen chuan group anniversary lo ni in fujen chuan chu wheelchair a chu chung chuan a ron langa an soi sakhan aki an ti tla sakalo ni ana tho to te lo enin alo hlim ve hle maya chi jin le shuran te ron lutin fujen chuan shuran in engma ala shalo mo ti in tinge I lo let le ti min shilmia lawa chu ati shuran chu angoi renga chi jin chuan hey kapa in anniversary polin thilpe kape ang chati in antik chu ape fujen chuan la chuan alem bok mo ti in thin rim tak chuan alo pai ke le ngal chi jin chuan avan poi tak kha chu atak tak ani to sin le shalna nai tho le angai to lo mai turania ati fujen chuan chumeng phokin nang bizak theilo pa hi ti in aw vaka shuran chuan chi jin kumsom pratlin chuma thil thleng chu azota fujen chuan chu lo meng phok nga lutukin chi jin chuan vakal na in han soi ta che ati fujen chuan
ai soi lawang chu alo ti chu la chi jin chuan soin akum som purat lom na athil thlen dan chu aron langa shuran chu lo om ve ringin wine in tur chuman lian chuan alo pe a in tura chuan damdoi chak tak mai chu polin fulin chuan room lama chuan a mutira kalin cha be chu fujen chuan chu a pe achunga moi lo tak a chet ngei atum chu alo ni tun hun chu ron lang le in shuran ril ru chu an a hle a ani le tinge engma ka shat lawa ramdanga omda nge ka ni ti in a zot chi jin chuan an dam doi pek che kha san em awangin I shat na chen khati lawa fujen chuanin a khoi ma che in tukvera changa ron lut ru in ka chwa puita che ani kha ati shuran chu mi tui tla char charin nu te le zel chu a in ro ka ring lawa sin ati a fujen chuan la chuan a chan chha to za thu te chu soin a en kol to na zo zai wanga ngaidam tur chuan a lo la ti suya shuran chuan dish kha lo la te u ti in pakhat te te chuan a pai ke tamaye fujen chuan chuan du tok tur a ti in a au chula chi jin chu enin heng kari moi ngai thachung hian alo soi sa chin che kha anya ati chi jin chuan I shevek to mo ati a shuran chuan abyanga chuan wanin chap chung chuan o sha ila chu heng hi ka pe ho lawang ati chi jin chuan tuna chang chuan min mangai ngoi ngoi to ro ati a shuran chuan ka mangai na ka nei zong zong hi ka pe vek to ang che ti in an pa ni chuan anin wan engwanga shilvat lo nge ani chu azot le a chi jin chuan thilbal ingai na ngai si lawa ka thi sen chuak ka noi te khan shelo la ka du ani ati a shuran chu a chap zoi zoi fujen chuan chi jin chu nangram hwai kha kanun iti chhevek ani hi ti in al au tor tora shuran chuan desktop number chu pai ke le thwain nangma kha ani kharam hwai chu ati fujen chuan po chu angoi tari a chi jin chuan local ro itan surprise kan nei lom ti in annor chhuaka an mi som te chu an lo om lai lai fujen chuan phuro zet chuan a chi bai hloma chi jin le shuran te chu thu in chi jin chuan wa in hian thil soi du ka neya jeng chuan group hi shelfel ani to ani ati fujen chuan engmoi soi kha ka thorim na zong zong nangram sa hi ati le tapya pya pa chi jin chuan he jen chuan group hi shuran no le pa te ne na andin ho ni in a tha nuwa an insurance paisa mangin atabil ang main aming te chu atha ka shuran engma shilo le anu le pa te chu mpa nga satya ang mai soi bokin he company hi shuran ta turani tuna chuan ama a aming dikta kha pule to in anei tu po shuran ani to ang ati shuran chuan chutiang em chu angai do nim ni alo ti a chi jin chuan shuran tiang chen hi thei top ka chwa to a pom sham ro ati fujen chuan thin rim box si chu khu vak vakin thi chu a khu chwa ka a ku ta thi kai chuan chi jin chu va chamin nang mi hring hi lo that lo lo che ila chatur ala ti shama chi jin la chuan khoi ba lo tur chuan alo ti unang nu hian balangai theilowa ti in a phi thla midang te po chuan thil thlen dan chu mak ti hle in an lo soi sap sapa chi jin chuan shuran chu ka in a ho pui ta dai midang om ve te po chu an kal son ta dwa ka fujen chuan chu tu man ngai sak lovin ngai ven tu po nei lo chuan an kal san ta vek zana chuan chi jin chuan akora thi sen kai chu ba chu ma chuan anwai mol mola a re thei mai lawe shuran chu ron kalin a re thei lo ni kha sudu to su a ron ti chi jin chuan bali ngai thei lo kha a re nge nge yangai a ti tlat shuran chuan thom no mai lom adangi hamai don ya ati ma se chi jin chuan mindu lo pha angem he thil balwang hian ti in mitui paro chung chuan a zot shuran chuan engtin pon omla ka du don thau che ti in chi jin chu du tok tur chuan a ti a aruma vakalin akor hak tur chu ava en sak box pakhat chu mu in a en cha chu a thil pek to le ti sak to ho te po chu chi jin chuan alo da thavek hi alo ni a sitting room a chuan king phein pakhat te chuan a phur heng zong zong hi I lo la da thavek a mo ti in a zota chi jin chuan o I om lo changa min nem tu te anya ti in a chang
competition a achakna certificate chu hmu in hei eng tin ngei nei ti in a zawt le a chi zin chuan fujen chuan ta ka ruk sak ani kha min va hlum lo chau le ngal a ti shuran chulung chhelu tukin a chapa chi zin chuan ka wang ani kha eng tin ma ka om lo ka wang a luam ti in a thlem le ngal chumi hnuwa le kha om lak le tum chu chi zin chuan a lo dang dewa ma se shuran chuan a la ta tho a thu cha hnung shuran ta na a zia alo ni shuran chuan engwanga chu tiang ziak nge ani chu a zota chi zin chuan ramdanga ka thon chum che khan fujen chuan kha a thin rim em em a kong ka lo dal wangin ka thi do ne mo ka ti to zo ka ma se pate khan kanun na min ron chan chwa sakta ni ti in a changa shuran chulung chele zwalin a chapa chi zin chu akwa katipal kumsom pariat chau kha ilani si a ti in a chap deuh hom homa chi zin bianga chuan wanin ama ngei chuan a chuk ve ta zewa chi zin chuan mak chu alo tilutuk info ka zai vak si lawa min zir ti rangai nge yang ma se engti ka ma ka nar le to ngai lawang che ti ka tia ma che ti in mi tuit la chung chuan an nuya chi zin chuan ka zir tir don che alom ti in shuran chuan ani chuan uluk taka min zir tir nge anga yang alo ti topa chuan shuran rem ti na thlap chuan chi zin chuan du tho tak chuan a fo ve thei ta a an pani chuan in nuin nun bul chan chatur chuan malam pana ke pen an tum ta bok a top ta